Ole, thế tu te chỉ bày lệ phốt mấy ule hay tu nai khoát sẽ em mày à với in chu caros ron par mangin chỉ bày cái buk chewa hay rose sen mini rose island lek si alien ai te le si mangin chỉ bày cái buk chewa hay cái organic lấy thật siam kha angai em mày à anon chor no sepa rose mani lấy trà cái siam kha mo hay là hianin aku mum te in huem hay aku mum te lo om boka moi em ani in chunga kala lu top me ro sur char char na te po hu ve ki mo chuan hi ten aron chor no sepa heng hi apar angem o ka she thiam bik lo helai hian hei ama te chu ron par dona moi em mai ni chuan vo in chu ti turawang me a in ngai om hlom box si a i re chuan ka ngai chi khamiron ti box si a ke pon ka ngai chewa ba se ti turawang em mei bak ka boy em me tu nai khuat chhere tu ka eng ma hi pi thei box si lawa ka sam pot lai te ka ron da ver me do na mo vo in chu sam te kan pot do ni sam permanent in la mu lo ta ka sam sam ka ron permanent do na chuan sam kan pot zu do ni chu khudam do den hai me ka chuanin kan in potanga in chu sam moi ta ron nei ka tu mang khoi pa ka khoi ngam lawa sam hian mihring hi min choya a singin nu te kan ni a han in da buk deuh thup po ngai lem chuang lawa nu hi tan tur o tun lai a chuan hi nu hi nal tur an ti kha chan chu kan pasal te an lo ler palang te hlama tan reng tu mo chu bang chuan lo tang ula nu ho kha na kan thok nga kan tang pa bo ka nga kan in kom ho dia chi nang he tu na han in huang hen ka sam hi lai te hi in huem an lo em ma a ro ti mai la a sen fu to me a che to em me ni ma sengin kha ka khoi ngam si lawa chan chu lai to to ho kha ka po le phot do chuan ka color thangam to box si lawa kan potanga chuan po hwa kan color le don ni kha ka sam chu ke ma original sam hi chu a kir ta mo chuan sam po hi ka mang ka pot na sa to em ma ka sam hi ma sengin en kol that chuan ala po ze thia ro in chu sam kan ron pot me don ni mo lo en don ya ok sam pot lai hi apar tu hi ron par chuak tre to in mang han moi in ti em hi moi riawa sen zarai hi rose mini rose island deuh si ni a chuan ve in chu hi sam karon pot do na to sam pot line lo thian sak me ula tu na chu ro su reng a ti durawang box si a ei bon a na tho thei box si lawa chuwang chuan ka sam te kha a lo thang pir chho ve le to a karon pot do ni ve in chu sam te hian mihring lan dan the min pidang lam ve kan lang kan phel te hi pidang lam ve a ve in chu he karon input lal ve lok anga hei in lo en me do nei pe cho no pe tan chai nei cho pe do cho en lo thei tho a bằng quan mới được được cái này cái món này cái mồi về chế độ cho nên lên về đó cái lồng anh có thấy đó lồng mai cầm một cái lồng tôi bảo qua đi cái mặt có cái gì mồi đó như vậy chứ mà tấm cần xem rau su su ra cần bằng qua mối tất cả là kan mối tất cả là mình dễ cần thủ để nó xem mà kesemput lagi lukir bebe bero ay
sam hian mihring hi a chawi ve a kan hmel lan dan te ti dang lama a sam pian te pawh chang chuan mawi chang te pawh awm a a sengin ti chu a sam na ngil hian ka lang thil tai ve deuh kan hmel che deuh te kha bin lo lang tha ve deuh a kha awang khan in pawh kha in pot nar le dawn chu nia hei pawh mar huna kan ron la le anga ron la zel anga ro te to a chem ro chu ngi rei ve mo chem ro chu ngi rei ve a an ron chem ro ve char te ranga hei nula a ma in min pawh saka ani sam pawh thiam le tuk ne nia mo sam hi chu contract te pa min du chuan in min lo zot ve dawn nia pawh sual hi nei ngai lo re ve nga mo pawh sual hi nei ngai lo re re nga sam che deuh pawh hi cái sắm bốc hen huang khan rau che đấy khan nha a pat sual le mi adon chuang lo thi ka cheng a chuang chuan bo in po he karon la kwal ve le ni hi lak zo huna kan ro in kan ron lang le o lo che del ro o ya alo ro chikin don ta a ro ro ta a an lo pot tan to don ni voi khatna round first round second round hi le nga thin mo first round atan voi khatnan kan lo pot photang o voi khatna kan lo pot zawa kan su le a dam doi kan hnoi to nu a voi ni na kan pot le anga chuan lo zo to don ni chu yan ka han chem ro le nga voi ni na kan su kha kan va tang tak em tiru an nuam ve reng mai chuan a voi ni na pawh chu kan lo pot zo le ta a a kang mi alawa a voi khatna pawh zuai hian kan su khian a kang le kang lo hi chu hriat nga la amam veka engma kang le tiang chuar kha om lawa a ma hi chu a pot thiam em em ani all india hian no ka du ve em a in sam chhia pawh in du si kang in hlo si tiang a khan min lo zot don unia pot thiam em em ani chengai lawa khovela thiam ber ka tan chuan mo kan pa kan lem vel nge kan pa kan ti parat vel nge o hei lo lai le mat me ang ha kan pa bula kala ron hoi du lo nga ron hoi zwai nga mo kan pa hi chu fel ve em sin chuan hei kan han ti phar vela hnung zawng ten karon la vela moyem kasam hi a che to ve lu tu ka color nen pawh nen ase hei tun tum pawh kang mia lamin kan pot le a lom om hle mai apa bula kan kalanga kan in bye bye tong a savai chunga lom thu ka suya po in chu fani den kan on la ve ni hi lom thu ka hril chu bye bye ule